Kan khuallian hi ka hming an pui chiah lo nia Malsawmtluanga ve tho hrawm ka ti em em a kei pawn ka zak ngawih ngawih a. Tak tak a kei pawh hei i kan vengah hian zpm unit ah hian President aw Vice President ka ni ve a a lo hriat atan a ni hnen atang pawh hian Cheng zanga te dawng tura han in ngai ila i lo beng ang u. Tunah inhlanna hun han nei nghal ila ni. A va remchang ve. Khatiang kha mipui atang pawn inthlahrun miah loh tur a nia. A tlem lua awm lo, tam lua awm lo tih kha hriat tur a nia. Hei Pu Chhuanawma nen khan kan inbiakna rei tawh a, hemi Jubilee ah hian mi rawn telpui thei angem a tia, aa theiawm tak ka tia, a va lawmawm awm ve a tia, ni e ka tia, umm a tia, e ka tia, aa a tia, tiang kha kan han inbiak dan deuh chu ni mai a. Mahse inah khan ka thleng ta miah lo leh nghal a, ka thlen in kha a hran daih tunge hming kha ka hre tawh lo. An tawng duh em em mai leh nghal a ka theih min pa lah kha radio radio off theih nghilh ang par par mai. E e aw khatiang kha in thlakhun reng reng lo tur ka rian awm khatiang a nih dawn chuan ka rian awm chhung ka ding peih nia tlangval pakhat kha An piang thar hre awm mai mai sin, a ngawi vang vang a, Pathian hian Setana pawh hi ngaidam thei mai lo mun ve. An polite mai mai, kawng chhak kawng chhak atangin Zuala an rawn ti a, muang changin ei ang hmiang. An chhungkua kha an han inren mai mai, a pa khan a fapa tarmit bun kha Mama, eng mai melh lo lai chuan bun suh aw. Thiapa, tunlai hi i van reh em em eng nge awmzia ang teh a, kan au reng peih bik hleinem. Hei, Bawia, zu i he lutuk, zu i tihna lamah i hmui a zum zo vek dawn alawm a ti. A, tiang chu chu pa, khimaw kan lo bak ang tih a bial leh vek mai lawm. Ruai thenah te khan an dawh hnem awm mai mai sin, mipui ho khan fatu sa sem tur emaw te khan. Neih kha neih lo ropui sia a thiante ta meizial kuhva te kha dil a hrat ropui sia a thianten rual ban an ti tawp. An pa fa kha an han inbe khat mai mai khawp a, a pa khan mama khawngaih len bo vang vang a te ka nun ka sipai tan thu hrilh lo che mi inbe khat awm. An kurtai her te kha an han her sual nasa awm asin. Kut zungpui tiat ei tur chuan thei thur ngam fe ni a. A piang thar a, thim a ta eng ah ti ziak a, a hnuah a da leh sia eng a ta thim ah ti ziak a. An school te kha an han zir zau mai mai, B for banana bawkbawn thlengin a ni thei. Hmun dangah hian nia program ka neih hian hei Vawi khat din hi ni deuh tlangpui a, a tlangpuiin mahsela rawn kal vek vek ah chuan vawi hnih din kha chawhma leh chawhnu kan ti ta a. A vawi khatna chu tunah chuan eng pawh nise lo duh tawk phawt ila in mu thlu dawn tlatin ka hria. Chawhnu lamah ai pawrin sa te kan ei dawn hnai bawk a, kan ti leh dawn a ni aw. Awm e. Nei lian lutuk ka ti. Nei par nalh e. Nei par nalh khawp mai ka pi chu. Ka va lawm awm em. Tiang ka la hmuh phak ngai lo ni hi a. Ropui hle mai. Tianga thar siam chawp in hawn tir te pawh i ropui ve lawm tiraw. Nia. Bo nge aw. Insem tur ni miah lo nia keimah mi pek ni. Ka ubi chaw kha ka rawn kalpui a, mi rawn kalpui hman ang em aw naktuk ah hian Zubin an lawm dawn a ka tia. Ka hman lo anga ti tang tang a, amaherawh chu ruai kan chhe dawn ka tia, e ka rawn kal ve ang ruai kan chhe dawn chuan a tia rawn kal a, ah thank you ka lawm tuk kan hnung ami ten min la pe lo a ti khan kan chhinchhiah deuh thlap thlap zel tur ah ngai ila ni. E a van ropui em ruai che ma chu e pu thir tur che ka nei miah lo pawi lo chu a nawi te han nei la han inkir ila that leh lul nen amah erawh chu pawisa nawi nei loh te pawh i lo tha zawk ania nge rawn kal zel deuh mihring in a pek tawh chu mihring in la let tawh suh se a van ropui thin tak em. Lo la nghak fan ve deuh rih phawt dawn hian ka ti mai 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 ka tak tak a van lawm awm em sawta saw ka mikhual pa rawn kal a saw saw enge rawn tih dawn ka hre lo a tukinah zik hlum hel deuh min hmeh pui a. Tawng char char mai a nupui te bulah bak kan kan thu ngawi reng tawh mai ni ti mai ni chu ah um mihring in a pek tawh chu mihring in la let tawh suh se. An chawhmeh te kha an chhe awm mai mai sin. An thenawm pahin thianpa tukin ah eng nge in hmeh a tih in rethei hun a in hre ve mai ang. E ti nang i law a ka hre lo reng reng che. Pathian thu te kha an hre lo mai mai sin. Pulpit ah thu sawi ve a, Tirhkoh Paula'n nitin ka thi a tih fiam thu ang deuh khan a nuih theih aw, a nuih zel theih piangah khan. A kekawr te te kha chhe tawh awm asin, lui kamah khan rubber a lo pawt fan a lo pawt fan a, thianpa ngei ti a an ti, ka kekawr te ka su. Thianpa, vawiin kan mithi chu engtia thi nge a tia engtia thi nge a tia a muhil kha an tlai tho zo lo a ti a inngaihtuah vung vung a, a van rit awm em em. A beng te kha chhiat awm asin, a thingpui in turah Chi an al sak a hre miah lo. A nupui ruk te kha an han innei rei lo mai mai. Thianpa Huang vat vat teh u thusawi hriat thei loh. Thianpa in nu chu khawi khua nge ni reng reng a tih ka lo zawt hman lo reng reng. An chhungkua kha an hmel chhe awm asin, NLUP pawn pe phal lo. A chhan chu an lo into del anga an inthlah phung ang tin hlai. A fapa sual deuh mai kha piang thar ve hlauh a, van neih thlak tak maiin a pan a sual leh hmain a vaw hlum daih. A fanu kha piang thar ve a. A pa khan love song sa tawh reng reng suh i piang thar tawh bawk se mami tia a pa awm loh lai khan sui lunglen zual changin a tia a pa rawn lut thut a Pathian lama sui lunglen eeh bawihte i pan a rawn tir che mi i rawn fel tak em. Kung enge eeh. Tlai hriat man tur te hian nei lo phang e aw. Keimah vang te khan i lo hil i lo hil lul palh ange. A thian ten awm mai ang tiraw tih dan awm mai ang. Motor intisiam thiam deuh mai khan mechanic ang deuh khan a insawi ve a, thianpa kan motor a chhia a tia min lo siam sak te te a inti thiam tawh lak lo sia a acid kha zuk liak a tian Oi bawihte thawh lawm ang lek a i ngai ni maw a a rawn thawh ni deuh berin ka nia. An la khum duh ang reng ve. A hallelujah rau lo em mai a fiam chu tho lai chuan tiraw englo in hei kan rawn kal khan dar sarih ah kan rawn chhuak a dar kua ah kan rawn thleng a darkar thum vel kan rawn tlan a oi bawihte i van fel tak em a. A hman thei ngem le? Dar sarih ah kan rawn chhuak a, dar kua khan kan rawn thleng a, dar kar thum vel lai kan rawn tlan a, two wheeler in kan rawn tlan bawk sia. Khawngaih takin min hrethiam ula, chaw kan ei nghal duh bawk sia. Chaw kan ei khan chuan dar li a rin hnai ang a. Kan tlan hun chhung tur nen chuvangin kan duh tawk phawt mai ang. Aw, inzavai chungah lawmthu ka sawi e.